hey vai ni a hian media lamten men on cover hi kan lom khop maya lom thu kan an soi ni sela helai kan an hnathlan chan ber chu helai kong hi highway turania amaro chu chumi awang chuan kan hak hlei thei lova kong chhia da wang he kan chhor reng bok se mi pui kal na hi a che to e maya chu wang chuan hnathlang ko mai la kan an tia local council central jail veng local council le YMA te hianin chu ta chuan kan bial to MLA po in angai poimo a lung te po min on tum saka hei lung min on tum sak na in hnathlang kan an ti mek a chu po chu tu na hian a dai lo de o mang o kan ti wangin kan bial to MLA ne na po kan an soi le a anin phal takin zang takin a tul chuan trip thum te po lo la le ula ti te po in min on soi mu le a kan lo khop maya chumi wang chuan vai ni a hian tilai khuar zual pui hi chu kan thok thei don in kan ria a kan lom khop maya chung chu kan hnathlang ko san ani a YMA te nen tang kopin local council ringot hi chuan engma kan ti thei lo YMA be sanin kan an hnathlang ani chu central jail veng lamte ami pui kan hnathlang a Tuivamit le sakor te chun lamte hi chu alo rang deuh hlek ti mai ila Tuivamit chu a chhor tu takan ni lo deuh wangin kan an phun ngam lova sakor te chun te po an hlat deuh to wangin kan an phun ngam lo dewa amar chu ti chung chuan PM unit ang te chuan an on thok thowa kan lom khop maya chu tiang chu vainia kan na om dan ani ke hi helai Tuivamit local council a hian chairman kan ni a lal riliana kan ni voin hian mi ang sa ve nge thok sok thei cheu ka lo chiar mi lo mai ang zat ve nge kan niang o mi som sari som riat vel chu kan niang a chu tiang vel chu kan thok chuak ken ka ria a meya pa hian chung chu kan din mon lan ri a nakina midang te pan local jail tura kan ngaya hnathlang han ti hi chuan voi khat an kimbar hi hara chonu lama te po lo thok man ten om chuan local jail tura kan an ngai jail bokani voin hian chin hai se te helai te ko kwar te wala om ta ai hi a no na tu kai kha in nei thei ro tina chu kan an beisei o tuna hian kan bial te MLA anan be me ka chu chuanin a tul chuan lo lak bel mai ro ti te po in thumin on tha le ni chu mai kan bial te MLA ne na po kan lom khop mai TBC lal ven chunga ani kan bial te MLA hi chu om dan ani
kiện người dân nên mình Nó em bị ăn rồi.